Roluahpuii Bungriatna ziaktu LR-a Renthei tlangval Lenglen ar a khuang thliai thliai a, Chawngthangi te in lam panin Lianthanga pawh a kal ve mek a, ngawi rengin a kal zel a, Chawngthangi te in bula thlen chuan an ding deuh vang vang a, a chhan pawh zan danga a len ngai lohna a nih vang te pawh a ni mahna, sum hmun an kai a. Kawngka an kik ta a, nula aw zangkhai tak mai chuan, Lo leng rawh tiin lo chhawnin khar tung a rawn sawn a. Chawngthangi chuan, E khai Liana chu, lo lut rawh, khawi lam thli chia in nge heng lam lamah te rawn chhem kal che a, keini ang inah chuan a lo leng ve duh lo a nih hi ka lo ti asin a han ti a. Lianthanga chuan, Khai mai mai a, nang ang pian thiam leh hmeltha te chu tunge leng duh lo ang ni? Hei, kan pan ruak ruak mai alawm mawle a han ti a. Chawngthangi hi nula hmeltha leh fel, thenrual kawm thiam tak a ni kan tih tawh kha. Anni chhung hi hlawn dawh thanga thlah kal zel an ni a. Chawngthangi hian nau hmeichhia nula ve tan tawh a nei bawk a nih kha. A u Lalhluna nen, a nu upa lam ve tawh nen an khawsa a ni. Chawngi nau nula kha i nei emaw ka ti a, ka van hmu lo ve, a han ti a. Chawngi chuan nei e, Vengsanga ka pu te inah a leng lawk a nih kha, a la naupang deuh a, a riak leh nghal daihin ka ring, kan in ai hian a awm tam mah zawk a han ti a. Thimhlim khan ramhnuaiah ramsa vehin a chhuak daih a ni si a. Tap bulah thuin eng eng emaw an sawi a, Lianthanga chuan hmeltha a tiin a hriat lohin a lo en leh reng thin a, leng hawn ar a khuan tak avangin hawn zai a rel a, Khawnge kan hawng tawh ange, hawnna chang kan hre dawn hleinem tih leh thawh kan a rual a, Chawngi chuan a la hma a lawm mawle, kan titi tui dawn chauh a lawm mawle, hawn i tih ṭal chuan naktuk zan lamah i lo leng leh a ni ang chu tiin sum hmun thleng a thlah a, Muttui aw tiin an inmang ṭha ta a, Lianthanga hian Chawngthangi hi harsa taka a chhanchhuah Lalfanu Saipui sehtu a nih tih reng a hre lo. A hawn lamah pawh Chawngi hmel ringawt a mit thla a, a mit meng mawi tak leh a sam dum tle siau mai te, a nui hmel duhawm lutuk te chuan phuarin zan khat lennaah Chawngi zunah a uai titih der mai. A u Lalhluna'n a hmangaih leh a duh em em Thanpuii a la seh dawn a ni tih hre phei se lang chuan engtin tak ngai ang maw? Thanpuii te in lamah thung chuan Tlangval leng an awm nual a, Lianthanga hmel hmuh tur awm lo erawh a hrilh a hai deuh thung. A inleng te chu tih bik awm loin a kawm hlawm a, a lawmpa Lalhluna pawh leng vein Thanpuii chuan, U Hlun, naktuk chu kan feh ang maw? Zingah em ni kan kal ang a han ti a. Lalhluna chuan, Zingah kan kal mai loh chuan kan zo hman lo ang tih ka hlau deuh a, ka naute pahnih nen Thanpari pawh kal ve se a han ti a. Thanpuii chuan, Parte i chu a feh thei lo ang, a dam tha lo a, vawiin lam pawh engmah a ti peih lo a ti a. Inleng dangte nen an inkawm a, titi ngaihnawm tak tak an vawrh a, a changin an nui dar dar pah bawk a. An zawl buk tur sak mek te an han sawi kai a, tlangval rual hmun khata riahkhawm chu an chak tawhin an titi tam ber a ni hial a ni. Khaw mipui aiawha roreltu tur lal an thlan hun tur pawh a hnai tawh hle a, an lal tur chu in tinin buh thar hunah fathang an chhung ang a, sa an kah pawhin a bawp an pe zel bawk dawn a ni. Tin, lal thu chu thu tawp a ni ang a, engkim a rorelna hnuaiah a awm dawn a ni. An inkawm tui dawn chauh emaw tih laiin lenghawn ar a lo khuang ta a, Thanpuii inleng te pawh hawn zai relin an tho ta hlawm a. Muttui mang tha vek u ti a inthlahin mahni run theuh lam panin an hawng ta hlawm a. Lianthanga te khua atanga khawchhak lam zan sawm zet kalah chuan khaw pakhat Hmuitlang khua a awm a, in sawmli vel an niin an khaw hmun a remin an inbengbel tha a, in te pawh thing leh mau hmanga uluk taka sak a ni. Lianthanga te khua ang lo takin lal an nei a, Zawlbuk tlangval riahkhawmna hmun in lian tak veng laili takah an nei bawk. He khua leh a chheh velah hian khawchhak lam a mi pawi ral in ram chhuak leh an hmuh remchan te lu an la zeuh zeuh tawh nghe nghe a. Chumi vang te pawh chuan a ni ang. Lal inzawl buk a sak tir a, tlangval leh pavalai te an riak khawm a, sapui leh ral hnaih changa awlsam zawk a, a huhova chet lak awlsam zawk nan an thil ruahman te pawh a ni bawk. He khuaah hian Lianhrima leh Thangruaia awmin Lianhrima hi tlangval a la ni a, Thangruaia erawh nupui nei tawhin fa pakhat a nei bawk a ni. Nikhat chu Lianhrima chuan a thianpa chu chakai chhitah a sawm a, Thangruaia chuan, Nang ber in i tih chuan kan chhit anga a ni mai alawm, eng lui nge chhit i rilruk a han ti a. Lianhrima chuan, Nikum chul kawng lama Tlantlau lui i zu chhit ang ka ti deuh a, khu lui khu chakai a tam a, kal hma deuh ila hrui zik te kan kheh pah ang chu a han ti a. Thangruaia chuan, A that nasat chu vaimim kang ut ila kan deng sawm anga kan kal mai dawn nia. Va hawng la, helamah kan deng dawn nia, ai buh te pawh kan la bawk ang a ti a. Lianhrima chuan a nih kan phei ange tiin an in lam a pan ta a. Reiloah Lianhrima pawh lo let vatin vaimim a rawn khai a. Thangruaia chuan, Kha, i va rang leh si ve. Nu i, hei vaimim hi han nuai la, i kang ut dawn nia, chakai kan chhit dawn a, kal hmat kan duh a nia a han ti a. A nupui chuan an nuai sawk sawk a, bel lamah a kang ut a, kawta sumah an deng ta a, chaw a chhum a, a fun sak diam bawk a, an inpeih thawkhat chuan kal zai an rel ta a ni. Thui tak an kal hnu chuan Tlantlau kawr pawh an hnaih thawkhat tawh a, aibuh an hmuh apiang lahin An lak an ak pah zel a, lui kawr hnar tui awm chep chep na an thleng a, thil te zik kheh tur a lo awm nual a, a la hma deuh nen an kheh ta a, an duh tawk an ngah nu chuan muang changin ai buh an chiah a, lungin an delh zel a, vaimim den chih chu lui dum kamah an theh thla zel bawk a, mau ro an vaw keh a, nangin an tawn khawm a, an chhawp thla zel bawk a. Rei tak an kal thlak zel hnu chuan khua pawn thim lam a pan hnai tawh a, Thangruaia chuan, Thiana, duh tawk ila, helaiah hian khua i nghak thim teh ang a han ti a, meite an han chhem a, khua a thim chiang ta maw tih leh vana arsi a lang uar ta maw tih chuan meichher chhiin chakai an veh tan ta a, an rin aiin a vang ang reng viau a, mahse an man chho ve zel bawk a. Aip chanve chu an man ve tawh tih chuan lui peng awmna an thleng ta a, a chhak deuh fe ah a inzawm tho a ni. An pahniha kal tlan mai an duh viau a, an la man tlem bawk si a, pakhat ve ve in an inthen ta a. Lianhrima zawk chuan a lui pangai a zawh a, a thianpa Thangruaia'n a peng zawk a zawh thung a, Lianhrima chuan nuam lo a ti viau a, chakai a man chhoh reng avangin Engmah ngaihtuah loin a chho zel a, a thianpa penna nena a inpawhna lai a thleng ta der mai. A han chawl a, a nghak ta a, rei tak a nghah nu pawh chuan a lo la thleng thei reng reng lo mai a ni. Thangruaia thung kha chuan a penna hmun atang khan chakai a man chho ve zel a, a chhak lawkah chuan khawchhak atanga milu remchang lak tuma a ruka lo kal pahnihte chuan an lo chang reng thung. Chakai ve a engmah a ngaihtuah loh lai chuan hnung lam atangin a nghawng an chhawk ta hmawk mai a ni. An kalsan dawn chuan an mithah lu nei tawh lo chu a kaw chhungah tulum ramhuai chi khat lutin a rawn tho ta mai a, a thattute chuan chutia lubung rawn tho leh ta chu hlauin baklengin an tlan chhe ta a ni. Lianhrima a beidawn tawh hnu chuan meichher a lo eng ve ta a, a thaw huai a, eng chu a lo hnai zel a, E khai, thianpa ka lo mang ang hman asin, buaina i tawk lem lo maw a han ti a. Thangruaia chuan cheng chher bel bulin, Tawk e, hei lu ka neih tawh loh hi, min hmu na nge a ti ta mai a. Lianhriman a han en nak chuan a lu a lo bungin a thi sung mai a. A bunnaah chuan thisen hi a sen phuan buah buah mai a ni. A hlau viau nangin hlau angin a awm duh lo a, A ni maw? A pawi hle mai. Kan man tam tawh tho a, i hawng tawh ang hmiang a han ti a. Thangruaia erawh a chakai man a nghawng bungah thunin a phuan buah buah reng a. Lianhrima chuan, Ti rawh i kal teh ang. Hma kan hruai ange tiin a kal ta a. Hawi let miah loin chak taka kalin hma a hruai zel a. Kawng zah ve aia thui an kal tawh ang tihah Lianhrima chuan, Thianpa, ka daikal a chhuak tlat mai, tah hian lo chawl la, ka rei lo ang a han ti a, a kal ta a. Thangruaia hmuh theih loh chinah chuan a hmeichher thing kakah a zep a, hmanhmawh bak lengin a tlan hawng ta a ni. An inah pawh peng khawtlai lovin Zawlbuk a pan nghal a, a lai lumah a thiante karah a mu ta a. A lu bun tawh avanga a thianpa in a hlauh em em Thangruaia chuan a thianpa inthiar chu rei a ti em em mai a, hmeichher eng a chuai tawh bawk si nen thianpa daileng chu a van rei em em ve mawle. Chu chen chen inthiar thu awm suh tiin meichher eng lep lep tawh lam chu a pan ta a, an thlen chuan a thianpa reng hmuh tur a awm lo. A thin a rim hle a, Thiana chu min hlau a ni maw? A van chak dawn lo rua em tiin in lam panin chak takin a hawng ve ta a. In a thlen chuan Zawlbuk a pan a, a lo thim thuap tawh bawk a. Thim thamah chuan Zawlbuk riak ho thin chu a dap ta dun dun mai a, hei chu a ni lo a ti zel a. A laia riak pakhat thin an khawih chuan a lo phu dawt dawt mai a, chutah le Thangruaia chuan Tham tuak hian Thiana tho rawh Aisem a han ti a. Chu veleh Lianhrima chuan tlangval mu tawh ho chungah let pheiin Thiante u tho ru tho ru, chakai kan insem dawn e a ti chul ta mai a. Tlangval muhil tawh ho chu harin mei an chhem eng hluah ta mai a. Lianhrima'n chakai kan insem dawn e a tih chulna chhan pawh zawh ngai lovin an hrechiang ta hle mai a ni. Tlangval te chuan an chakai man te chu an sem sak ta a. Thangruaia chuan A aipa a dah hmasak apiang chu a nghawng bung thi sung mai leh phuan buah buah maiah chuan a dah hmiah hmiah a, a phuan buah buah mai a ni. Tlangval ho chuan an hlauin an rap hle mai a, Thangruaia pawh an in lam panin a hawng ve ta a ni. Thangruaia nupui chuan an pa chakai chhit chu rei a ti hle mai a, an tui ṭhing te chhuang lumin a inbualna tur tui a lum a, nau mutpuiin a mu zal a, a muhil siar siar tih chuan an pa a lo hawng ve ta a, a rawn lut a, Bawiha nu, hei ka lo hawn hi, chaw ei min han siam ta che a han ti a, a nupui chuan nau ka mut laklawh deuh a, lo insiam ve mai ta che a ti a, Thangruaia chuan chaw bel leh an tui bel chu la in a nghawng bungah chuan a nawr a, a ri burh burh mai a ni. A nupui chuan khum atangin, Zanin i chaw ei chu lu bul chaw ei i va ang ve mawle a han ti a. Thangruaia chuan, Ka lu a bulh hi i hre na nge a ti ta mai a. A nupuiin a nen nak chuan le a pasal chu a lu a lo bul reng mai a. A fapa a chawi lawk a, Awi ka hlau tih leh tlan chhuah a rual ta mai a. Thangruaia chuan rang taka um zuiin, Kai chen atanga a chhuk tur chiah chu a bawpah manin an phih hlawk mai a, a nupui chuan a naupawm lai chu a paih dawr bawk a, sum tlangah a lu tauhin an nufa chuan an thi ta a ni. Thangruaia lu bung tawh si, mahse duh duh ti thei a, nghawng bung atanga thisen phuan buah buah mai si chuan An kawtah nilum a ai a, tukṭhuan ei hma te chuan hnang a hlai a, a nghawng bung thisen chu a ri burh burh mai a ni. A nupui leh a fapa let reng pawh a ngaihtuah hek lo. Khaw mipui te chuan mak an tiin an rap hlawm em em mai a, nu ten an fate khawlai kal an phal lo a, khua a ral ṭi em em mai a ni. Lal leh upa te leh tlangval te chuan Thangruaia nupui leh fa chutiang a ruang hlawm loh a an let reng chu an ngaimawh hle a, a man dan tur an rel ta a, vawk chakuang lian tak pahnih tlangval ten tukin chutah chuan khung an tum ta a, mak tak maiin Thangruaia hi mihring nunphung pangai ang thoin a khawsa ve a, a nupui leh a fapa vui nachang a hre lo leh a lu a bul tih mai loh chu. Chhun a lo nih chuan Thangruaia chu chhuatah a muhil ta ngut mai a, chu veleh tlangval te chuan an hual ta a. Lianhrima leh tlangval sawm te chu dim takin an lut a, an hnaih hlek hlek a, an bawh ta thut mai a ni. A chak em avangin an hneh lo ṭhelh a, tlangval dang pawn a miten puih vat lo seng chuan an hneh hauh lo ang le. A bawhtu an tam tak em avangin an bawh bet a, vawk kuangah an dah a. Thil te hnang leh hruipui hnangin nghet takin an ṭawn ta tlat a, a nupui leh fapa chu leilai khuarin an phum ta a, an inpawh pawn lamah nghet takin an ṭawn tlat bawk a ni. Zan a lo ni a, mak takin zan reiah inchhung chu a ri dut dut ta mai ṭhin a ni. Chawlhkar khat a liam a, ni khat chu paihte sumdawng pasarih lai mai chuan bel lam zuarin khua an rawn lut a, thlen in an han zawt kual a, mite chuan inruak pakhat a awm a, bel, tui leh buhfai kan tum ang cheu a, tah chuan in awm dawn nia an ti a, paihte khual ho chu an lawm khawp mai a, kawngka phuarna te phelh in an inpu lut ta hlawm a, chhuat laia kuang lian tak, uluk taka phuar tlat awm chu mak an tiin eng nge tih reng an hre lo. Ei rawng an bawl a, chaw an ei a, an chauh em avangin rei loah kuang lukham in an mu zal ta hlawm a, an muhil siar siar tih chuan an lukham chu a che ta hrut mai. An thiante tih chetah an inngai hlawm a, uang tawh lo ang u, muhil ang u an ti hlawm a, rei lo te ah a ngai te bawkin a che leh a, an inpuh tawn hlawm a, an thinrim tan ta. An mu tui dawn chauh tih ah a aia nasa zawka a chet leh tak avangin an insual lek lek tawh a, chutia an buai lai tak chuan kuang chu a che nasa ta hle mai, a ding ur ur a, chhuatah a tlu leh dawt thin a, an hlau tih ngaihna hre lo chuan kuanga ding ding an ti ta ngawt mai a, khawchhung tlangval ten pawn lamah kawngka an tawn tlat bawk nen tukverh ah te tui um hun na ah te an chhuak ta hlawm a, pakhat awnga put chhuak a sam bawk a tang a, ring taka au in Thiante u min pui ru, hei min man e tiin a au chel chul a, a thianten puiin a sam tang chu chempuiin a kal arh ta laih laih mai a ni. Lianthanga te khua ah chuan zing khua a lo var a, khawchhak lam atangin ni a chhuak sen phut a, keimi tlangval Lalhluna te lo a, Thanpuii te feh ni a niin Thanpuii pawh a insiam mawlh mawlh a, a nau Thanpari a la dam chian loh vangin amah a a feh mai a ngai a ni. Lalhluna pawh kawt chhuah ah a awm reng tawh thung. Thanpuii chu hmanhmawh ang reng takin a kal zel a, kawt chhuah a thlen chuan Lalhluna a lo awm tawh a, Thanpuii chuan Khawnge i naute chu a han ti a, Lalhluna chuan Chaw ei khamah an lo kal ang, Khawnge Thanpari a han ti ve a, Thanpuii chuan, A dam a la chiang lo a, ka phut lui ta lo mai ti a a chhan hnu chuan lo lam panin an inzui liam dun ta a. A nawlpuiin lo thlawh zo tawhin feh kal pawh an vang pharh a, Lalhluna te lo hi a bingin a hla ber a ni. Chhunzawm zel tur.